hian tuna hian solama som ral lam an ti mai chu chaklam kan unau te chu te chuan elai te run new har chip te ron pan dona chu tiang boi pui chu kan kalme kan ni ral la sam thiar kai tu lo mai tuna lo hian thiar kai do ni te thiar kai mal to tuna pick up trip li an chho to a mihring parang so om turin tar phowa te song tu ya te cher hun sai new har chip ta te chu tiang soran omani chu kan boi pui hi khutlang hui tu kan pakon khop beter hun bc te cher khutlanga kan bc te an pakon thota tuna hian kan bc ti no torin kan ka part ko emene part ko tu te ne tiang chuanin an boi puya tuna hian thela ban thiar kai to engmo za kan oma te hi engmo za ti cher hun lama te har chip lama te tar pho lama te thing sai lama te thut kai ni to ni thut chuan ni to ni tuna hian mi engmo za tu kan la ne he ni nau ne kan maya abu khap le na chumin ai lai kan leng tu te tui thiam tak tak kan lo ba chu chuan le lama om ho so ala thiar kai sel do ni kha kan report lo kan chu kelai om zo hi la thiar mai lo ba so lai som mi engmo za kan lo ma tiang chuanin la boi lai maya voin sunday di som pani hi thil cha kan ti nge ti lo hiang report hi lo kapin chaklam kan una tan he kan luang chuaka cher ko tlang khoi tu te an luang sok boka tiang chuanin thei top kan suat langa kotin har chip te tiang chuanin kan chang na sa le mai ni barma boe baga kan boe ni zual ku chu ti han facebook at ko ron da do na kha kha ilo tin da do me